Ka rinaiin ka lo ti thei a, chuan tun tum ka experience leh pakhat chiah tun dinhmun hmachhawn tura thuthukna ka siam hma hian kg 85 ka ni a, chu tunah chuan 75 ka ni a, kha kha a cheng ang zawng chuan cheng tam tak man a ni tawh a, hei tiang hi ka la thleng leh zet zet tawh pawh ka ring lo a, ka lawm a, a ral a. Ka unaupa chungah lawmthu ka sawi a, ah ka tum angin ka khel lo a, i fit lo fit zawk a, chuvang chuan Zelah hian kan in trust tawkna zawng zawng kha i fiah thei kha ka lawmpui che a ni. Chuan sawi tur. A hmasa berah chuan Pathian chungah ka lawm a, ka tawngtaina hla ber chu Lalpa, he event hi hlawhtling ngei theih nan tih ka dil thin a, a chhanna ka hmu a, Pathian chu fakin awm rawh se. Misual tawngtaina pawh hi Pathianin a chhang thin, chuvang chuan a va ropui tak em tiraw le, dua e ka rin aiin a hnek thei zawk a kei pawh ka ti a.